India ram Maharashtra state a khopui pakhat mumbai a veng pakhata chuan nufa kumsomli pakwa upa sunitai le afapa laksia a kumsomni pathuma upa te chu an cheng ve a nu ber sunitai hi fashion designer larwe tak ani ba ka celebrity te thomno te po a design sakfo thina tin tattoo artist ni in model te po ani pa boka he mai ba ka celebrity tam tak mel shiat niin chian tha tam tak te aneya celebrity te ta na thomno a design china wang hian a thomno siam chote chu chung celebrity te chuan an han sa thei em a chumi ni wan chuan suni te chu celebrity ya le hetiang lam industry a hian a ming a cherin an shiat lar pol tak ani nge a chu mai ala ni lo suni te fapa laksia po hian anu angin industry a lo ve a modeling lama kalve hi atum ro hleya milar le milian tak tak te niana in koma chian cha in siam the chu a thil du le atum ber ani ve boka ti chuan sunitai hi mi te shiat lar ani awangin le agency lian tak tak te po ina an shiat ve hloma wangin modeling agency a chuan a fapa laksia chungchang chu a soilang ve ta a hemi wang hian laksia po chu van nei thlak takin modeling industry a chuan alu ve thei phata a chutiang chuan laksia po chu anu sunitai angin industry lama chuan mi te hriat lo tak ron ne chhauta zelin mel hriat tha tam tak le chian tam tak anei ve ta ani ma se sunitai pasal kulti pe ro hi chu aboral to thunga amai ro chu a pasal aboral ma hian sunitai le a pasal te hi anin chen man thung a pasal ne na anin chen nu a hian sunitai chu a fapa laksia nian che hian an omta a heti lai mek hian laksia chuan modeling lama atming lo cherve mekin na po chu a thokrim ve emema in laksia hian ngai song niin is priya ye ania ani hi kumsomni pahnia upani in laksia ngai zong ani chung hian mi ti hne na ero laksia chu a pasal hwal ani thu chu a soi mai zela a chan chu is priya hi abialpa laksia le anu sunitei ti pula hian chen chang anei thina aum zia chuan sunitai ina hian mi pathum an cheng ta ti na ni chu chungte chu sunitai le afapa laksia ba ka afapa bial no is priya te anni a in uipo an vultel nge ani nimasila chutianga lim taka an om emo an ti lai chuan nuber sunitai chu aum dan a in thlak dang lam chan tatlat mai a chang chuan ring tak taka ron chaple ringot thinin a changin a thin arima a chang le hlim takin anui le vak zel boka chutianga anu mi zia a in thlak dang lam na salutuk ti a hmo chuan a fapa laksia chuan anu hne na thil dik lo om lo a zo taringota ani chuan a fapa hne na chuan a pasal hlui boral ta chu a hmo fo thin thu le a chang phei chuan a pasal thlarau chu a kawchhungah a ron lo thin thu a soita a sunitai chuan a taksa le a ril ro lama har sana le boina a tok na satak zet ani ber ami zia le a om dan te po chu a in thlak dang lam na se mema sunita in a sezel dan chuan a changin a taksa chu a thunun theilo thu le chutianga a pasal tharau a kawchhungah a khosa tatla chu a hria thiam lo hle thu te soin a pasal kha a thena wanga a pasal thin rim chuan a ron ti boi ta bak ni maya chuan a ngai thu te a soi boka tin heiba ka hian laksia po hi apa hun to bera hian omlovin apa ruang an vuina po hian akal lawa ewang hian laksia hian apa thi chan le engnat na nge anei ti te po chu a hrimia lo tin laksia ana a hria chong chu anu in apa aboral tho a hril kha ani maya ma se khoi mun ange engtika nge engwangin nge engati nge ti po chu engma a hrilem lo ani te chuan october ni kumsang ni som pariat aron thlengta a chumi to chuan laksia chu jing lamdar sarile a chanve a thowin a in bwal fai hnuwa tempula akalta a chata chuan puithiam chu zammel taka vahmuin a hnena chuan anu kawchhungah apa thlarau alu thin thu le chumi wanga anu chu a boi thei hle thu te soin puithiam hnena chuan anu chu chanpui wat tu le tidam turin awangin taringota puithiam po chuan a thu sei a lo hria chuan a thong tak zet ani ber mai laksia hne na chuan enge I thu sei om zia chu
honge inu chu a om ti in a zot pata chuta laksia chuan ama zana chia khan anu omdan chu amak em a chumi wan chuan anu chu bathroom a akal nan ring ngot thole chumi no re vak lawa chuan bathroom chu va honga aroma motora akal santak tho soya chuta a sezel dan chuan zinga a har hnuwa anu roma chuan avakalta a mase roma chuan anu chu a om lo ni ti hmuin chumi hnuwa bathroom a chuan avakal le a chuta chuan anu chu a lo la om reng tho a seite poka heta alanda na hi chuan anu chu zana tangkhan bathroom a ala om char chara a chuak le me lo ani mel laksia le puithiam chu mini sombil bor anin biak nuwa laksia ni na chuan puithiam chuan ole in ina chuan kalau kalanga inu chu kalau puyange ti in a shilta a chumi nuwa laksia chuan puithiam chu anina chuan akal puita ani laksia le puithiam te in an bathlen chuan laksia bial no chu aroma lo la muhilin ina chuan puithiam chuan laksia ne na anu chu vasoi chuak torin a shil zuya laksia chu anu roma chuan balotin bathroom a chuan alo zuile a anu chu ni ko shilawa alo omman to awangin ake atang hian aron hnuk chuak taringot mai puithiam mina sunitai a hmu chuan a thong tak zet ani ber mai sunitai chuan alu a hliam tam tak lo nein tisen tam tak alo chuak nge nge a chu vele puithiam chuan laksia hne na chuan engthil nge iti tak inu kha choi kang vatla hospital a rang takin shoi ngal vat ro ti in a shil zuya mase laksia ero chuan in thoina chu nei pui va tur le anu chu a that le mai arin thote soin idam tur chuan angen zui ta zoka nima sila puithiam chuan laksia hne na chuan anu din hun chu a that lo ema bangin in thoina ti na hun po aum lawa chuwan chuan damdoi ina shoi va tur chuan a shil le ta zoka eiba ka hian puithiam chuan anu chu ala thelo thole ni ko shilawa aum ri awangin thil pui zok a thlen ma nge ya hospital a shoi va tur chuan a han ti le a anu chu adam thateu hnuwa tongtrai na le in thoina te po an nei don tho te chu a soitel boka te chuan hemi hnu loka hian puithiam po chu a thil hmu ten a ti hlo thon ema bangin heng thil a soi hnu loka hian an ina tang chuan man hmu takin a chhawk zui ngal ta dei mai ani hemi hnuwa hian laksia chu an chena in bol loka om tlero zona chuan akal li a chuta dor ngak tu chu an chung ko thian thatak ni in ani po chuan laksia thu soite alo hriat nuwa chuan rang taka anu chu hospital a kalpui va torin le police te po kol ngal torin alo ti ve le boka chuwan chuan laksia chu an ina han let le in ambulance a call baka an chung then khat hne na thil om da te chu a hriat tir ve le ta a ma se damdoi lam thiam te laksia te in an ron thlen chuan an thil hmu chuan a thong tak zet ani ber mai chatia damdo ina thok pakhatina sunitai a hmu ve le chuan a hlau thongin laksia hne na chuan anu sunitai chu an enkol theiri lo tho a shilta a achan chu anu sunitai chu a boral to wang alo ni hei wang hian hospital a kalpui ani ma in police te call ma support torin atita a chumi hnuwa chuan ambulance lampo chuan an kalsan ve le ta ani te chuan an ina chuan laksia le abial nu ba ka anu sunita e nona nei to lawa letreng chau chu an om le ta chu ni a chuta tang phei chuan laksia le abial nu te chuan engtia ti le zel to nge po an hre thiam to meu lo chumi ni wang chuan kongka chu pon lama kalin anin bol na ya temple oma chuan an vakal le taringota temple a chuan ti tor ber po shilo chuan an thu taringot mai zinglama laksia an puithiam an ina a hroi tum khan puithiam chuak le lampang kha laksia te chena buildinga ombe te po chuan lo hmu in lo hmu tu te chuan puithiam hne na chuan engwanga laksia ti na chuan local nge ani ti le engwanga hlo thon mel taka om nge ani ti chu an lo zota puithiam po chuan a thil tun te chu zep nei lawa soi vekin an chena buildinga chuan nu pakhat ni khoshilawa a om thole chutia a om chan po chu a fa pasoi dana chuan apa thito thlarauina ati boiwang ani thote a fa pa chuan in thoina neya ano chu ti dam saktura a kau tho asoya ma se puithiam chuan laksia hne na chuan ano chu damloina kalpui phot tura ati thote le
anu chu in thoina nei tur chuan a chak tok ri lo thu te adam tha deuh huna in thoina te pawh chu an nei tur thu a sei thu te a sei boka ti chuan mi ten chu tiang thu an hriat chuan mak an ti hlom em em a laksia te in chunga chuan eng ang boy na nge thleng ang ti pawh chu an hra thiam meu lo chu mai ni lovin a hnu luka ambulance kha lo thleng ma se sunitai ero an ron zon chuak ta si lo te kha mak an ti in damdoi lam thiamina police lo thlen ma chu sunitai chu khoisun chi ani lo thu aron soile lek phe ka chuan mi te chu ati phok lek em em a ewang hian building a cheng te chuan eng thil che ange thleng te chu an hre chak to hlom hleya a hnuah chuan building a awm ve te chu in ron khomin sanitai te in chu ve en dik an tum tari ngot mai ma se anin kong khar chu pon lama tanga alo in kal tla ka bangin ti ngai na shilo chuan an in lama an ne tle tari ngot hlom ani heti mek lai hian laksia le abial nu ero kha chu tempula khan la thurengin an pahnih chuan an phone po an switch off ve ba ka chulai hmuna chuan darkar khat chuang lai an thuta a ma se a hnu loka laksia chuan a phone chu tinungin a thian pa pakhat chu a phone ta a hnena chuan thil engkim chu soita vekin engtia ti le zel tur nge ti chu a zota tok mai chuta a thian pa po chuan laksia hnena chuan police te shilvat turin le arang theyang bera an chungte po thilthleng chu hria tirvat turin thuron alo pi ve le ta a chumi hnuah chuan laksia chuan anu te e chandigara om chu kolngarin heti lai hian anu te po in mumbai lam hi aron pan ve mek shim shima ma se heti chung po hian laksia le abial no chu tempula hian an na char char thau thung building a om te chu an hlau thong hlom to in an thil han ti le zel dan tu chu an hre to lo em em a chuta an ti ngai na hre lo chuan an ching mi pakhat chu an chena bul loka tlero zona dora chuan bakalin thilthleng te chu ava soita a chu dor nei tu ina chung thu te alo hriat ve le chuan a hlau thong bok nen police lam te a kol suita ani police te hi chhon dar khat le a chan ve vela kolin an ni lam po dar ni vela hian an ron thleng ve maya police te an lo thlen hnuah chuan building a lo om te chu eng thil nge thleng ti te an zo zoi ta ngala mi te chuan sunitai le laksia te in chu a in kal thlat thu le chu ina chuan mi pathum an chen thu te tin sunitai chunga chuan eng thil che ange thleng an hriat lo thu te lo soin afapa le afapa bial no te ero chu anina chuan an om lo ve ve thu te an soi da beka an soi le zel dan phe chuan ama zan che a khan sunitai te ui chu nasa taka abo bo pak thu an soi tel boka chumi hnuwa police te chuan in chunga thilthleng chu hria an om le om lo chu an han sot le a ma se to ma chuan an hriat lo thu an soi vek thung chuti rol chuan jing lampanga khan ambulance alo kal thu te toma phur chhuak lawa a kal le dei thu ti le chumi hnu loka laksia le abial no te chuan building chu an chho san ve le a ton thlenga an na hon lo thu te chu an soi te boka chuta tang chuan police am po in ti tur pakhat che an nei to ani te chu in sha in chu kong khar ti chhiata in chunga lo chu ani ta a nima sela sunitei chu mi chal lang le mi te hriat lo tak ani awangin police lam chuan an senior officer te chu kolin kong khar ti chet phalna chu an dil masale te te phota nima se chutia police tena kong khar ti chet phalna an dil lai mek chuan laksia le abial no te kha lo thleng ve le che in an hmel han en mai chuan an thin rim hmel le ba ka an hlo thon hmel le boka ti chuan police lam tena lo thleng thar te chu tu te nge an ni ti an hriat nuwa chuan kong khar chu hong turin an ti soita ani laksia chuan kong khar chu hon a han tuma ma se doorbell chu met masale photin chumi hnuwa kong khar chu a hong ve ta sawa police lam chuan laksia an doorbell a met masa pho chu mak an ti emema a chan chu an ina khan tuma an om lo nia an hriat bang kha ani pakhata ti chuan laksia an kong khar a hon hnuwa chuan in chung chu luta dialin sitting room an thil mo chuan police chu a thong hlom tak zet ani ber mai sanitai chu chhuata chuan nonu nei to lo ti hriat tak hian lo morengin a taksa le room chung vela chuan ti sen chu atam emema chung thilte an hmu vele chuan sanitai fapa laksia chu ring taka tap ngalin
abial nu po chu aron tap ve ngal te boka amai ro chu mi pui te chuan he thila hian makti deuh an nei tlat mai jingkar ma taka lakse an pui thiam avakau khan apa ngai mel fu in tra po a tra box si lo chu mai ba ka ambulance alo kala alet let nuwa po khan lakse chu apa ngai mel fu in a mela te khan lungai na aum om po in an chilo boka ma se to na la hetia ril ru na tak ang maya a han tap le che mai he mak an ti me ma engwanga aum dan chu in thlak dang lam thut nge ani ang te chu an zo na nei ani le ta ani te chuan police a chuan laksia hne na chuan thil thlen dan chu an zo sui ta ngala chuta ani chuan pui thiam hne na a sei dan ang bok khan ano suni tai om dan le ami zia te chu a in thlak thut thut thu te chumi ban chuan ba ruma a kal nan thole zana ba ruma a kal chu a hon mu sak zet nuwa ano chu motora a room lama a kal san thu te a soya jing alo ni nuwa ano ruma a kal le thole ano chu a khoma a hmulo awanga ba room lama a kal ka thole chuta ano chu alo la om reng thu te chumi nuwa ano chu ba room atanga sitting room thleng a hnu thu chu a sei da boka te chuan lakse an thil thlen dan te a sei zo nuwa hian police lampu in sunitai room chu bapan ngalin ba room ate po chuan an baluta a chuta chuan wasbin ke ba mu in fingerprint te an na veka alandana chuan sunitai chu ba room a chuan atluanga atluk na lama wasbin chu alu in atawanga chu chu a the puita ni in an ngai ta a heti lai me khian forensic team lamte po in evidence poi mo tor nia an sha song song te chu la khomin fingerprint lampo an thei anga tam an la boka he mai ba ka police lam chuan sunitai ron chu hospital lama kalpui zui ngalin postmortem an ti zui ta ngal ani heti lai me khian police lampo in sunitai thi dan chu investigation an kalpui zui ta ngal molmola postmortem na atanga alanda na chuan atiang thil kha ama sana thlenga ni to ti chu an cha thei ta hlo mai october ni ni alo thlen meu phei chuan thil engkim chu alang chuak thei don ta ni in alang ka thil thlen hon kha october ni thum zana ni in khamizana khan sunitai te ui chu abo na sei me ma ati lai khan sunitai te ina chuan mi panga omin chung te chu sunitai le afapa laksia ba ka abial nu te tin laksia thian pakhat le unintify tura anmi chhor pakhati ani a laksia chuan thil pakhat soinanin chu chu apa thi to thlarau chuan anu ati boi thole chumi wan chuan anu a boi bek tho chu a soi molmola chu tho chu a soinon tluk luk mai ni ti chuan police lampo in sunitai thina chu la chui zelin crime branch lamte po anin rol ve ta a nima sila investigator te ta na thilpui mo ber ni ta chu postmortem report kim chang tak alo chaw hun chu ani a report kim chang tak alo chaw ma chu investigator te chuan nu han chhui zui pak ngai na chu an ri lo thong te chuan october ninga alo thlenga police lampu in an ti tur ang chu thei to pa la ti rengin chung hon nai ve chuan forensic team lam te po in chunitai chu postmortem an na ti ve reng boka postmortem report kim chang a chaw ma kha chuan doctor lampu in police ne na chuan sunitai taksa chuan hiam tam tak om tho soin alandan me ya chuan na taka sei sak ani mela alua hiam tam tak ani boknen chu chu a the chan ni in alang tin ospina alu atawna awak te pokha ani mai thei ti nan seya heba ka hian doctor chuan sunitai thi dan chu accident emo i dan pa ngai thi ani arin lo thu te soin sunitai chu mi tu emo in na taka asoi sak thole chu aliam chu tor talawa boral ani rin thu asoi tel te boka sunitai thina chuan police lampu in afapa laksia chu an ring hlel ma saber lo thei talo a chan chu an thenom te seidana khan laksia le anu te chu anin hau tam hle wang ni in an nu fa chuan eng emo boina sang sang awangin ni tin deu tho hi anin hawa ring tak taka in hnial thinin chung an thom de chu ponama tang po hian sia thei vek ania chuwan chuan october ninga a police lam chuan sunitai fapa le a chen puini pok laksia chu an manta a custody a anda phot nuwa jela anda zui le ta ani police lampu in laksia chu tho an zot fia le ta a
nima sila ani ero chuan athu sei ngai kha la sei nan rengin apa thlarau chu anu kawchhungah alu awanga khang thil song song te kha thlengta ani thu chu a sei renga amai ro chu police in reife thu an zo fia hnuwa le a hma aya khole zwala thu an zo fia ta ka chuan atang rei thei da bik lo a thil ti song song te chu police ma chuan oron pawng ve da hlo mai anu thi chan kha ama awang ani thu chu a seita a ma se police ten laksia chu man ma se abial nu ero kha chu an man til ve lo thung a chan chu abial nu khan thilthleng engkim a hmu ve be ka bangin thu she tu ta na man an du wang alo ni ye chuan october ni riat aron thleng le ta a chumini chuan mi pakhat chu police station a ron kalin chupa chuan laksia hmu adu thu aron seya police ten chupa chu tungi ani ti le engwanga laksia chu hmu du nge ani ti anno zo chuan chupa chuan ka hming chu kuldi pa ni a laksia pa kani ti in a chang tamaya chu thu an han shat meu chuan police lam chuan mak an ti tak zet an ber an sha dan kha chuan laksia pa kha aboral to ani sia ma se to na anung damin an ma alo in nan le loi si police ten sunitai te chen amami ti le an mel sha te tho an zofia na po khan mi zong zong in laksia pa chu aboral to tho an soi bek khani a laksia pa chu athi to ni chuan engtin nge aladam thei ti chu an zo na ani le ta ani police am chuan chu pa hne na chuan iladam reng ani chuan engwanga laksia chu voi khat ma tlo mi alo nge ani an han sot le ta a chuta ani chuan sunita in afapa chu mo ve a phal sak lo thole ama le afapa piak po theina tur song song chu ati bo bek thu chu a seita a le chuan police am chuan koldi pa chu laksia motor chuan shwain laksia an koldi pa a hmu ve le chuan kapa ilo kalalo ilada mani mo ti in apa chu kwa pa chuan ring takin a tap chei ta hom homa heti lai hian koldi pa po an sum thei mi lo le chuan police am chuan laksia chu tho an so le ta a in soidan kha chuan apa thlarau chu anu ko chung alu ta khang thil song song te kha ati ni in asoi ani kha ma se hei ipa chu aladam rang si chuwan chuan inu ko chung alu chu tu thlarau nge ni ta ang ti in an han so ta laksia chuan ka she lo le tu imumi dang thlarau nyang ti in asoi li a alanda na anu chunga khatiang thil a thlen chana khan thlarau chu ala po tlat reng tho ti na ni chu sunitai hi pani pata piangin chung ko thataka lo piang chuak le thataka enkol seilen ani bok ne apoilin nuwa po na thatak ani nge nge a ano panai tang to hian sunitai chuan fashion designer ni hi atum bera chuwan chuan fashion designing lam hi zirin ani tum chu ni thenge tum tlat bok nen atopa phei chuan ani the tarenga fashion designing course azira chata tang chuan diploma te nein hetia diploma anei nuwa hian sunitai chuan pasal anei ta a aming chu kuldi pani in kuldi pa hi karna la tanga local ani thum an pani hian kumthum ani nei chung khan fa pani anei mana chung te chu an fa pa laksia le an fanu a saite anni a ma se ani nei lai hian an no pa in kar chu a thalo emema kuldi pa chuan chu in sa in an no pa chu anin hau ta fo mai hei wang hian sunitai chuan a pasal koldi pa chu chhosanin anu le pa te in lama a fa te nen chuan ale san ta dei maya hetia anin lama ale tle nuwa hian a una pa hne na fashion designing zir adu thole chumilam hoizonga an mahon siam rem adu tho chu a soita a sunitai du dan chu a una pa po chuan no pompui thlapin kumsang ni kumvela khan mumbai akala adu thu samte ti puitlin chu atum beta ani mumbai hian sanitai chu ama cheina omphoda afate ero khacho anu le pate na khan na umin atira chuan to ma in an la shelo awangin boina po atok tam be hleya ma se rim taka na a tho nuwa aming chu a cherve thei da lo mai mi te chuan an na tho te chu an ro thatan ve ta a hetia mi te shiat a hlo ve tan tak nuwa hian afate pahni chu mumbai a chuan shwai ve le in boarding school pakhata ada zuya chuti mek lain fashion designing lama aming chu lo cher deuh deuh chelin celebrity te thomno te chu a thui sak tan ve ta a te chuan hun akal zel nuwa mi te hriat lo chu roni chho ta zelin
celebrity tam tak te a hreta bawk ni mi te zale ngai san ron a hlo ve ta ani nima sila hetianga adin hmun asan chhozel no a hian aril ru po cho a in thlak danglam be da tel tel mai ami zia te po cho adanglam chhoda zela zu in a ching tanin zu chau ni lavin ri the thil che sang sang te so a ron ching zui da tlak mai hei wang hian soni te cho a har fim kha te me ma eng tiklai po chuan a roi deuh reng emaw te mai tur hi ani to a hetianga awma wang hian a hna po cho a thok tha thei to meu lo zo le roi hlo dang ati bok ne soni te chuan hun tha tam tak cho a hlo pha nge nge a chu mai ba ka a hnu a phe chuan project lian tham tak tak a khoi thin te po cho chan ta hlomin chotia a hna le a project te a chan tak zela wang chuan soni te chuan aril ro lama a torna sat pha hle a depression te po anei pha ta hial mai hei wang hian a hma aya na sa jok ma in zo le roi hlo te chu a ti na sat pha le zol ta ani te chuan kumsang ni som pania khan soni tai le a pasal hlui koldi pa chu anin be thale ta a koldi pa chuan zo a in to ngai lo tur thu te ti amin anin hau ngai to lo tur thu te le thataka anon a man to tur thu te chu a saita a hei wang hian soni tai po in a pasal hlui koldi pa chu a pom le ta ni na lang heti lai hian soni tai fa te chuan an school kal chu lo zo ve to in an no bula chuan an la om ve boka ma se hetia ina an hon nuwa hian an no nun dan in thlak danglam na salu tok chu an hmu pui ve veka an no chuan zu le roi hlo atina sale ti chu an hai ho lo chu mai ba ka laksia chuan anu in fashion designing le modeling lam ati kop ti a sha no chuan ama nge po in anu anga modeling industry lo chu adu ve ta a te chuan modeling lama chuan laksia po chu alo zui pe le ta ani nima sila hetia modeling lama alu hnu loka hian anu om ang chia khan aron om chon chom ve le ta a zu mai ni lo thil dang po chu ati ve le ta thlak mai tin hei ba ka kumsang ni som pali kumlai hol vela khan abial no nian khan in tongin abial no hi an ina chuan a cheng chui ve ngal nge nge a heti mek la hian sani tai fano astai ero kha chuan an ina omreng chu adu ta tlat lo anu le o naw pa roi reng le in hau reng ti in kar om chu an bo ro ka thadon no ni in a sia a chuwan chuan as thai chuan an in chu chho sanin anu no api te in ma chuan om ta te ya heti hian om chui ta pang pang alo ni te chuan ina chuan suni tai le afa pa laksia ba ka afa pa bial no te pathum che chu an om ta chu ni a an pathum chuan ina chuan nuam an che na sa in an party te orenga zo le roi the thil dang chu an tina se me ma achang phe chuan laksia thian te po an ron tel ve fo thin ani ome toma chuan soni tai chu laksia no ani ti hi an kher lem lo an mani ai upadei ani awangin an zana po chu an tilang chang hek lawa heti hun lai ve khian kuldi pa ero kha chu azu in chin te aban san theinan rehabilitation center a ommekin heta hian azu in chin chu alo sim vek to a anwa chuan tam takin rehabilitation chu a chho san ve thei ta hlo mai hetia a chho hnuwa hian a fa te chu biak po atum ta a heta hian kuldi ba chuan soni tai le laksi an zu le roi thei thil che chang sang an ina an tina sale ni te chu a hre chhak lat mai kuldi ba chuan soni tai chu bengal batin a thil te chin de chu ban san ba tura a shilba ka a theng to ka a boy pui tur thote a chan pui tur thote chu a soi boka ma se soni tai ero chuan kuldi pa to sei te chu a lo ngai thla thadu ho lo mai kuldi pa chuan a fa te a lak bok sakang ti chu a hlau hle ringot maya chumi wang chuan ruak mana se min a fa ti ne na po an pa kuldi pa chu a boral to tho shilin do tin a bum ta a lo ni te chuan sunita e harfim lai nei manglo chu a umdan amak thinin a fa pa laksia ne na chuan apa thi to thlarau chu a kawchhungah a lu thin thu le apa thlarau chuan a ti boy thin thu chu a sei ta fo maya laksia la chuan anu thu sei chu a lo pom le mai boka a chan chu ama nge po chuan harfim lai nei bi khek lo le anua himi chungchang hi kuldi pa an zona chuan anina a sei dan chuan an chung kwa hetiang ang thlarau ti buai om ring thin hi toma an om ngai lo tho seya alanda na thlarau chungchang bel an rina chan chu
laksia bial nu an nu na alo in lana tang che khan ani melta ani te chuan october ni thum chu aron thleng ta a hemini hian soni taile laksia ba ka laksia thian pakhate chu ina omin zu an in hawa enghun lai hian soni tai chuan a thil ti thena wangin na po chu a tho chun zom thei to meulo laksia po in na tho tur a mukha to hle a chutianga na an tho tak lo awan chuan ba po an nga so tin an in po chu an thal pharingota ewang hian apartment lo in an no fa chu an in hau deuh reng mai thina hemini po hian soni tai le laksia te chu an roi don emema anom dan tila chu amakin atopa phe chuan an in hau le ta a hetia an in hau le tak che ama hian laksia bial no chuan anu soni tai ko chunga chuan apa thito thlarau chu alo thule thlarau soni tai ko chunga tanga no chwa theidan kong chun chu sei sak che ani thu aron seita a chuta abial no thu sei chu laksia roi to le ril ro fim pu thei to lo chuan lo oi me in anu soni tai chu a sei sa tan ta a anu chu na sataka sei sa in chumi nuwa bathroom a chuan akal nan chuya te chuan laksia chuan chulai om be te chu in atang chuan no chuak le bekin anu chu ama in akal sana kong khar po chu an kal nan ta mak bok ani hemi no jing lamdar thuma laksia le abial no te chu ina chuan le te in an musui le ta a atok zinga laksia chu pui thiam pula khan bakalin thumak tak tak kha awasoi ni kha khati lai po khan laksia kha ala har fim chuang lo chu mai ba ka laksia an ambulance apo lai po khan la har fim chuang lovin awm dan te po kha amak le nge gia chu mai ni lovin police ten an man lai po khan laksia kha ala har fim chuang lo cheu mai police ten an sezel dan phe chuan khang thil song song a thlen lai khan khalai om to te ma kha har fim an om lawa roi an nei veka roi chungin khang thil te kha an ti vek nia an sha thole khalai om te khan an thil ti te po kha an shiat mu mal an rin lo thole an thil ti pui zia po an shiat arin om lo ni in an sei bok ani te chuan khamizana om te kha police sam chuan an man veka police custody a an da ring nuwa rehabilitation center lama chuan an da le beka an rui hlo ti thin te chu simtir vek tumin an beya rehabilitation center a laksia le abial no te anom chung hian an pa goldi pa chuan apuina sa le nge ani ole khati zong kha ton tuma kan case ngai thla kho le thei chu alo ni le ta a he case song changa in ngai dan te comment section lama ino sei vele chodon nia